ole tuna chuan Aizawl ko pui chunga Lirthei tlan dan kan hriat tur pawimawh deuh te kan soi le ang heng kan soi te hi a hre tawh tan chuan a ho viau mai theia ama ro chu Aizawl lakal ngai lo le tlan dan la hre lo tan chuan a hlu viau thei bawk chu wangin hetiang lam hi a khat tokin ron soi zel kan tumang Lirthei khal tu zawng hriat ta na tha le hoi hom taka Lirthei khal dan te le mi pui lampona kan hriat ve tur te po he channel hian karon soi to nge kha tuna hian vai vakon lama tanga chovin chan mari chua chodon trepa kaldan kan soyang helai vela tang hian dinglam nekin kan kal chawanga kan kual don awangin ti hian chan mari lama tanga vai vakon lama kal thatur te chu rong saitin veilama anron chuk tha ang hetiang ziak lo dan hi Aizawl chuan kan nei nul ti ria ila kan kong zim wanga dan siam chop ani Lirthei khal tu zawngte chuan kan hravek tur ani ti chuan kan kual anga kan soi chho zelang helai chho po hi strict takin Lirthei da phal lo ila chan mari kon lama kual tum te chuan dinglam nekin kalila chaltlang lam chho tur te chu veilam nekin chaltlanga polsam takin kan kal chho thei don ani ti hian kan kual tha anga zar kot lam kal tur te chu dinglam nek thei ang berin kan kalanga ramhun lam kal tur te chu veilam nekin polsam takin kan kal thei pha don ani hian chan marikon traffic point chan marikon tak kan thleng that chia veilam kong phei hi ramhlun road ani a ti chuan kan phei zelanga arem dan ang angin Aizawl veng ming kan soi phei zel don nia ti chuan helai tang po hian chan maru wais le chaltlang lam kual tum te chu dinglam nek thei ang berin kalila zar kot lam tlang phei tur te chu olsam takin an tlang phei thei don ani tuna kan hmuang hian kan ma akar var te po so dinglam nekin kalmai se chuan zar kot lam tlang phei tur te chu olsam takin kan kal thei mai tur ani a hei po trul lova kan zam pha ani heng ka soi te hi mitam jok chuan kan hria in kan zom tha a la hre ve lo le zom thadu lo te awangin trul lo taka kan zam pha thin ani helai hi kan soi le lok hai fil lama peng chho tur te kalna dalin traffic jam a po kan hno khat thup zel mai kong peng a reng a peng tur te ngai tu in car all space izwa thinang u helai chok lo po hi soi tur om nual maya kalaron soi zel done ti chuan kan phei zel anga veilam nek thei ang ber zelin millennium center khendona pen chhodan kan soi lenga ti chuan Aizawl police station pel thlak loka wrong side buka kan kaldan kan soi leang chumi zo a dor puilama kual tur te kual dan tur kan soi le bokang ti chuan a trul kan soi phei zel don nia ole tuna chuan millennium center kan thleng don chia chan mari lama kual le du le babu tlang lama kaltum te chu kong lai tak rong vara an mak na hian kalin traffic point helin kan kual chawang helai tang hian millennium center parking a alu tlang thei thei lo ti kan hredon nia Aizawl hi lamhumi alo po tam tak kanom ti hria in ngaithlak dan te po lo thiam ta ila a thome helai kan ma kong chaklam hi Aizawl police station kha ani a helai tak hi kan hriat angai bok helai vela tang hian rong saitin dinglama kan chuk thungang kan kual angai awangin tin aron cholam te po veilama hian anron kal thungang helai kong chaklam hi civil hospital kha ani a helai lu chhouna kha ani a ti chuan ti hian kan kualanga millennium center kota kalin dor puilama kan kual don ani helai kan ma veilama
building lian zet mai hi millennium center kha ani a ti chuan dor puilama kal kual tur te chu helai vela tang hian dinglam nekin kan kal thungang ti chuan chan mari lam kal tur te chu olsam takin an tlang thei thei don ani millennium center noi bera hian Lirthei da na parking thatak mai om ti kan hretel bawk donia hetia kan kual chi atang hian veilam nek theiang berin kan kalanga ti chuan chaklama true wheeler an kalve mai don ani ti chuan kan phei zelanga zo dina kual tumte kaldan tur kualdan tur kan soile donia helai hi dor pui phei kha ani a veilam peng tha hi bazar pan thak na Aizawl street kha ani a ti chuan dor pui pheya kan kal phei me kani helai phei hi boi thak ko maya thlang lama motor Lirthei apak lo thei si lova amaro chu wan oi ani a ati dan dan alo mani helai hi chu mizo hi chu han in fakta ila fakpo kan pho in ka ria Lirthei khal dan tur kan han in ril kan han in zirtir hi kan zom rang em maya atu te po hian thu nei tu ten ti tur an han ti hi chu kan zom hal zel maya helama hi chuan mizo hi kan fak om khop mai mani true wheeler te po kha overtake phallo ani a true wheeler thla ran thar hey in overtake bai phala ni to si lawa an ding chup zel bai thai ro pu khop bai lam pang en ve le tu te ma chuan an ning khopang so lai de so con all đuổi ai overtake phala ni to lo di and mu nom dial le ti ra mai ka ya ti di ti khan kong ruak doi ma se an mani laina an mani lena anin tlar pheidul ani kha nui zat thak khopin chu tiang khopa thuoi nam chukan nia ama ero chu enga tinge moni le lama hi chuan kan lus ang reng khop maya motor thara Lirthei thar nei dona leidona parking nei vekin kan in soya parking nei vekin Lirthei kan leya amaro chukong dunga parking nei lovin kan park khat le thup box si lai te chu thunei tulam mo phurna ani mel khop mai helai te chu strict a hun ve to khop mai kan kong pui hi a chep kan tinangin chu tianga chep chilutuk po ani lem lovin ka ria Lirthei kan da tam lutuk luat awanga chep ani deuh bernin ka ria mitam takte ponan soi keipon kalo soi ve thin Lirthei number in tlan chok kan ti hian motor Lirthei atipung na se emaya chung khata in khata Lirthei pakhat nei thin khan pani pathum te an nei pha thina ni tin tlan chua du te an ni hloma wangin kan ni hloma wangin Lirthei atipung emaya number awanga in tlan chok hian traffic jam a solve lo hrim ni in alanga atizia atire ni in alang lova Lirthei apung na satul tul zo kani hei hi chu kan ngai tua chian deu a hun khop mai Aizawl City a Lirthei tlan dan le kongeng kima veizong soidu te inai ani chuan comment na lama ron soi te u itizia teng u tizia itum teng u kan khopui chung kuli kon tru zema bawk in karen po kan timam theilo chu ani a ha thlak lam deuh chu ani zo dina kual tum te chu ding lama hian kan kal donia Lirthei ero kan nei changkang tula kan kong ero a chetul tulamoti mai tur ani loi boxia ho i tang teng u pucho thuaman thua ka sum lut ati a hi kan tam talua em ni o ati theani in ngai to chiang teng u he tianga
a vele a soi pe pol kan nom lo chuan kan ngoi thu mai bawk si a vedo masa a karon soi to ang khan mi puila hi kan ngoi thei fu loi bawk si a kan ngai dan te han soi ta ve zelila chan mari atanga treasury thleng hi chu dropping zone kan sarkar hian han siam tavek mai sela awat hol nuam don en helai Aizawl ko pui chung lun lai tak maya sipai om la chu no chu tik om thei si lo patche kum tiam kan soyang chau kan ni mai si a ke kum lama lanau pang te hian sipai no chu hun hi ka mu man don lo tak ngia ni te po hian ka hrerum rum thin chura cheng kek lo tum an soyang main na achuni se ti hian alovanga a ei mai don ania ti in cheng kek ra chu achul an tiang main thunei tu chuni ve ilo o ti bak soi thei kan nei si lo ole kan soi tur pawimawh tak tak te chu i han soi chun zum ze phot mai teang ti hian vana pa hol kot atangin temple lama koi thatur te kaldan kan soi lenga temple lam le petrol pump lama koi thak tum te chu ti hian rong varina an mak na konglai taka hian kan kalanga ti chuan traffic in signal min pe khuna kan koi thamai don ani kulikon lam tlang phei tum te chu kong chak lam nek theiang berin ti hian kan tlang phei don ani hetianga kan soi hi zom tlangila traffic jam chu tlem chuan azia omma na ti in kan han soi ve roi ani e kan thiam le fin wang le hriat wang ero ani lo ti kha min han hriat sak ula than hem ngai wanga ron soi ve mai kani e helai ve lam peng thla hi veng hlui lam pen thlak na kha ani a ti chuan kan hma ding lama mi hi assembly house kha ani a ti chuan kan hma traffic point peng thuam lai tak hi a kal dan a pen dan a koi dan kan soi leang ti hian feia kan hmuang hian kulikon tlang phei tum te chu veilam ber a hian kan tlan tlang pheianga tennis court lama koi thak tum te chu traffic duty ngai chang chungin kong lai tak rin chunga hian kan kalang tennis court lama tanga kulikon lam kal tum te chu traffic point hel kher ngai lovin traffic duty in kal tura ti huna feia ko na lai ban le ban in kara ron chawin dinglama kan koi pheyang tin kulikon lama tanga tennis court lama koi thak tum te chu traffic duty ngai chang lu tuk lo pon veilama son akul thak theni ti hian school pui kon thleng kan vakalanga kan let leanga ti chuan soi ngai te kan soi phei leanga thil pawimawh tak tak kan la soi dona thlir tu le ngai thatu ten khongain atop thleng in lo ngai thram don nia helai kan hma veilama peng chho hi tui khuatlang road kha ani a ti chuan helai lei hi Aizawl lei kha ani ti hian Aizawl lei atangin apar khatla phein school pui kona kan chuak pheyang helai kual tak hi city bus stand ani a lirthei khal tu te kan film khurangai khop mai helai kan hma kong chaklam hi JL cinema hall thin kha ani a ti chuan a pia dewa kong chaklam hi UPC office mun pui kha ani ti chuan a pia le chia hi central OMA office kha ani a ti chuan school pui kon kan chuak phei tre pani khat la lam le meniko lam chu video ma sa khan kan ron da to kha meniko parking ro pui zia de po kan ron da to kha la thlir lo inom chuan in lo thlir ve donia ti hian school pui kon kan thleng chi a mission veng biak in kot kan zu thlenganga chuta tang chuan kan let phele donia tu pawimawh tak tak kan soi le donia tuna hian mission veng biak in bul traffic point a kan oma ti chuan kan let pheyanga ti chuan soi ngai te kan soi phei zel donia helai kan hma ding lam building lian tak tak ho hi sinot mun pui kha ania ti chuan kan chho zelang
tihian school pui kon traffic point kan thleng chho trepa traffic point han hel kher lo hian feia kan kong hian republic lama a koi phei the ni kan mazona building lian zet mai hi Aizawl College kha ani a ti chuan veilama hian peng thla in hei hi khatla chhukthlak na kha ani a ti chuan angi la son kan pheianga Aizawl le a khan kan chuak phei don nia helai dinglam veng hlui penga hian a koi thlak thei ni ti kan hredon nia kan hma veilam tlang hi DC office kha ani a dinglam a opposite lampang hi dak in le supply office kha ni a ti chuan helai peng tha chia hi mizo fet petrol pump kha ani a ti chuan helai kan hma a koi zawlai tak hi vanapa hall kha ani e ti chuan a piale chia hi MNF namron an office kha ani a piale hian transport office a oma ti chuan kan phei zelanga thanglama Mahatma Gandhi lim te lo oma ti chuan helai hi zodin traffic point khani at dinglam hi lamual sipai lamual kha ani ti chuan kan trin koala ti hian kan koal chia kulikon lama koal du tan helai hian a koal thei ani helai bazar bung kon peng thla hian traffic duty in an rem ti lo thut ani lo chuan a pen thlak thei ani
kan hma building lian zet mai kong chakami khi civil hospital kha ani a helai kong chak le kong thang dor zawng ti thei hian damdoi an zuar ani tin helai kan hma velama hian peng chho a oma dor pui multipurpose hall kha ani a Lirthei parking thatak a om nge ani nichina kan soi ahmalam kan soi to ang khan babu tlang lama kan chhowanga hei hi motor tlan dan chu ani chaklam khi wrong side in anon chuka keini wrong side bokin kongkual ani wangin ti hian kan chhop angai ani chu kongkual kan kaldan kan soi te khani a kan kal phei zelanga kan soi zel donia helai hi zar kot traffic point lun lai tak kha ani a helai tang hian bazar po nai te ina chuk thlak theya ti chuan kan hma loka kong peng chho pani so high feel lampan na chief minister bangla pan chhona ani a ti chuan helai hi bastan khani in ti hian chan maria kan pheidon ani helai tanga chan marin car chakle thang building lian deuh ho hi hotel omna hmun hotel hmun pui ti ila asol om love helai kan hma a kong chak lama building lian zet mai hi puzai rema building khani in a hnuai hi wanglai ni office ani a dot le chia hi hotel regency khani e kan khopui chung kong te hi azimin a chep si a aveiten an soi kan soi hi traffic jam na salutu claim tala alo zi om theinan izom tlang ramang uti in kan han in som ani e ole tuna hian chan mari high field penga kan oma kan soi ngal molang hetia feya ko kan huang hian helai hi high field peng kha ani a traffic azamin a peng chho tur te ngai tu mi alovin kan hno khat phei fik thina a peng tur te an pen theilo awangin an hnung lama mi te an zam pha le thina a buai zo ta thina ni kan hriat thewata na tul chu kong peng a om rengin a peng tur te tan kalna car all space ila thinang u
hetiang hun hi soitur a nuai maya chung zinga chuan dur tlang road Greenwood Hospital peng so kan kian thaber ome thil lom om takani ole kan soi chun zom zelang helai hi ka soi chang na arei to khop mai tu huat thu kan soi em lowang chumo helai atanga pem kheng khu Lirthei ma pak phal lo sela chal tlang lama chho tur ten ding lam nek theiang berin kal se chan mari west lam kal tur ten veilama kalin motor te chu aleng mai nilovin a dobolin a thol ani motor lian a chuan a rem chi alo thung hei hi kan traffic lam te hian siam rem se a duam hle mai tuna kan ma a car po hian chak lam nek deuh se chuan thol deuin kan chuk thei mai tur ani a ole helai chan mari west peng kal thlak dan hi Aizawl omle akal thang chuan kan hravik anga maro chu la hrelo an thei wangin tlem soi leang helai peng thatur te chu kan in pel dan lo zawng rong saitin kong chak lama kan kal anga kan chuk anga aron chho lampo kwal an ngai awangin ding lam nekin an ron kal chho don ani tin helai kong zim thlenma hian osam takin a in siam rem thei ani ole tuna hian pisai rengi in chimna kong chelai kha kan thlenga helai po hi traffic azamin kan ding khat chho vek zela chan mari west peng phei pen phei na tur lo kopin kong kan hno thin helai peng phei te po hi traffic azam chuan ken na chang i hriang u ti kha kan soi le ram duani e ole helai hi chan mari west peng chole vai va kon peng kha ani a chan mari west lama kan kual chho to don ani thlir tu le ngai thla tu zawngte in zawa ya chunga lom thu ka soya he pianga Lirthei tlan dan kan han soi hi la hrelo ten an lo hriat theinan khongai takin min lo ser sak ve thak don nia